PASALṯHA HRANGKAPA BUNG SOM PAKHATNA SIAK TU AIDS LALOM KIMA CHAR TU SIL NGAI ZUALI MICHEN KHAT CHUAN DOLU TETE CHIAN DUN SAIRAM CHUAKIN MAN MO TAKA LAL IN AN PAN AN MO CHUAN AN NGAI CHALO CHUAN TU CHIANG SHA CHAKIN LAL IN CHU AN PAN VE NGALA LAL IN AN THLEN CHUAN LAL SAIRENG ALE LAL RENG LIANA le a khon bol upa te chuan lal zu chu khon mekin lu an dil hnu chuan lal pa sai reng a chuan e khai nang ni in ni mo lo lu ro u khai a han ti a lal ina chuan an lu ta a do lu ta chuan an sai ram chwa chan chin zong zong te chu mai nei hau lo chuan lal pa chu a shil veka HRANGKAPA hwai sen zia le a chuan that zia te a tlom ngai zia te chu war tak hian an soitel boka lal sai reng a chuan a PASALṭHA te hlotlin na sha rual chuan a lom lu tuk chu a thutna changa tho hluai pa chuan ka PASALṭHA te ti in anui hwa a lal pa chuan tlang aw hne na chuan atuk lama PASALṭHA sai ram mu te troi om turin a thei kalvek tur ani ti in tlang han aw ngal ta che a han ti a tlang aw chu chuak ngalin lal le upa te thul angin kan PASALṭHA sai ram chuak te an hlotling hlau maya naktu ka sai saphur turin a thei piang sai si hmun lama kal tur ani ti chuan kotthler tina chuan a aw talo lava asia apiang valrual te chuan an PASALṭHA ram mu te hlotlin na chu an lompui hle maya kalve chu an tum thewa kalve man lo tam tak chu an om nok boka lal chuan dolu te thian dun hne na chuan in ha via wangkaring in chhol a halang ti pa chuan a thlathum zu chu a han pe a in thlashungin tu lo te ma se zak chung chuan lalpa zu chu tlem an han lema lalpa zu chu athlum tui mange an han ti a dolu te chuan lalpa keini thian tun po chin zai kan rel maya nge ti pa chuan lal le upa ho chu mang tha pa in lal in chu an chwa san ta ngala an chwa hnu chuan lal sai reng a chuan ka PASALṭHA HRANGKAPA nge kan khwa in kan nei che hi kan van nei hle don ani in lal ni hi avathlaman thlak em an ti chuak phom maya lal upamin biak sang a chuan ani khop mai lalpa khwa le tuite thlamwan pui tur khop PASALṭHA kan nei hi kan van nei tak zet ani tu na ma rol thar chau alani le ngala han tlangwal chhosela eng ang tak PASALṭHA nge alani don ni alo ti ve boka rengpuin HRANGKAPA chanchin an soi chu uluk takin alo ngai thlakiawa katan takhian i hlu asin alo ti sapa amhangai HRANGKAPA an fakna oka te chu shat nuam alo ti in midang shat pui ve si lo chuan ama chau chuan alo hlim ve em maya chuti lai chuan an sai pachal ka ani thu sai si huain a shat chuan a thin rim hle maya a ang buan maya asai en kol kap thei tu HRANGKAPA chu PASALṭHA satlia mai ani lo khwanun mi bik ni tur adwan ani ti chu asia a phubalak ngei tum chuan a hote chu atir chuak ta a buk lampo zanria an eizo chuan sai sare pa chuan an ti laya lim taka an ti lai chuan sai thluk na lampang atang chuan naute chap nge thom le patling chap thom chu ring em mai hian aron ri chuak ta phut maya chen kha chu an phudor nge a an multhi te chu ading sunga HRANGKAPA la chu eng ma she velo ang mai hian sai sarep na thing chu alo chom chamol mol hluma a she velo nge enga tan ma angai lo HRANGKAPA chu makti hian makhi an ti le maya deng chwa ma le kap zawa chuan an chan pa chu an sha chian tu em awang chuan mak anti-version lo chu thom chu ari a anua chuan thinglian pui tluri ro ri chu an shele ta a an buk te chu a ngor der maya chu mi kara chuan no te chap von te chuan azuya thok le khata thlin atak
atle ang mai hian thingte chu ari khian ari sung maya chen khatlau chu buk chung lama chuan an tom khom thap maya patling phun bulbul te na tuar che ri vong thom chuan chulai vel chu alwa khathi aningota buk thaklam chang chuan buk chu lung thil te chuan an ron vom ri tuara HRANGKAPA chan te ero midang te ang chuan an hlau ve to lo buka po lut lovin buk bazara chuan an ding thapa chen khatlau lutuk chu an khur zoya PASALŞHA deng lian chu inti pachangin anau te hne na chuan hlau tur ani love sa le ral ma a zam ngai lo kan ni kha hlau chung chuan a han ti ve a deng chwa ma le kap zawa chuan an voi khat ton na ani to lo wang le an chan pa HRANGKAPA chu an jin em awang chuan midang ang chuan an hlau ve du talawa ton loi po chuan midang ang chuan a hlau ve lem lawa an chan ho chuan in jing takhian an lo om ran hloma an chan ho hwal sen zia le an chan rual zia an mu chuan midang chuan nangni ho chu in la tor hlel om don hle ani hi an tiril ru a HRANGKAPA chuan an sa urna thingte chu ala chom thangau ngawa ache zia chu makan ti hle maya a hlau ve mia lo mai chu eng mishing nge mo ini le an tiril ru hiala ama ai ma a chi bai om chuan chulai ngo pui ngor dur chuan patling olian tak mai chu aron nui khek war maya thinrim ti sha tak hian a phun zui le bula a han in sho saku ka thingzar te chu ache swawa an buk te chu lum huk khuka thilrim chha thang ui ngur chuan abo ta chu maya arim tui lo em awang chuan chen khat chuan wak tuar maya HRANGKAPA zai dam na chuan tuar ta hau lo mai nangni huai bul lo ho nangni ti boy turin hilai a hian kan lo kal lo chade te in min om ti ro u min kyan san lo zongin in buzol thlengin kalu chu ang cheu ring tak chuan han ti pia pa huai ho chuan chu o chuan chete meu mai are ta chea pa huai ho chuan an ngam lo wal an ma chon ti po an chia ma se an lan hlawa wang chuan an thei ang chuan ti zamam tum ta zela thok le khata thlepuin tak churon tle humin an bul thing le mau te chu a chem on duala an buk te chu aron nem soka boruak rim chelu tuk chuan a bo le ta huka na tuar thom le patling in show sa thom te pitar nui thler duai ri te chuan chu mun chu alwa khata an buk chu chum dum thim chamup mai chuan ron panin an buk te chu thesen thang her hur chuan aron the ta thot maya chen khatlau lutuk chu buk chunga chuan an in kwa khoma an ka te chu a in khong zot hloma HRANGKAPA chuan a chan te mang ang le thlabar lutuk a hmu chuan midang te himna ngai sak mi chu a thin arim ta kher mai ha chang chha bapin buk lam chu apan ngala a chan te ne na chuan lau reng su an tina lawang cheu ti le asilai le ipte pui chu la in buk kot lama chwa chu arwal ta a HRANGKAPA chuan ngo khok rum ring chuan chate te in ka sil cheu a ka thuin oi du lawamo khonge keima HRANGKAPA sa le ral ma a zam ngai lo ka le ti pa chuan thim cha la chu ngo khok rumin asilai chuan an sai dot maya chuti rual chuan patling olian tak mai na tor che rong ri chuan azui ngala ka thu soin oi du lo mo ti le a chem pui sham tak chu phor ngalin chulai thim muklam chu pan zui ngala chumdum cha tak chu chem pui chuan avai ta pop maya na tor che ri rong ri chu ari ta nuai maya anunga chuan a chan te pathum deng chwa ma kabza vale ton loya chuan an ron zui ve ngal zat maya an chan pa chu ron puin mauzol wal kan zam ngai la ve tia au pa chuan an mazon chu an ron ve pop maya an ni po chu thil engemaw hian aron su ve le dot china HRANGKAPA chuan a chian ten an ron pui ti a sha chuan anui saka chan te u khai o ti le chumdum cha lai chu an chem chuan an han vai le tak maya na tuari chu ari chwa maya
chuta zet zong hwai ho pon an ngam lo an tong ani ti sha in trezui rong rong chuan sai si ruam lama chuan an thlok thavot vona an thom chu re ta diak mai HRANGKAPA le achan te po buk lama chuan let le in an thlan chu atla phung hlama HRANGKAPA hwai sinzia ataka an han mu me chuan an ngai sang hle maya PASALŞHA dang te po chuan thluklo an in ti a ami zia ne na in rem lo takin adu lo zonga chuan lo reng a shelo ti chu an cha chiang ta khop mai hwailal pa chuan anaute tloma lo ho mu chuan a thin rim chu a in sho saku kuk maya ti theidang ne hek lo le ati boy le ani ngat chuan an tom kuk thlangin HRANGKAPA chuan alu chwa du don ti a she boxi lung oi lo taka ang buan chuan anaw hwai ho chu avin tuara rem changa phubalak le chu tum ru hle mai thoma re zui ta ka chuan HRANGKAPA wanga an himta chu an lom hle maya HRANGKAPA chuan hlau to su hlau tur om to love a han ti chuan buk chunga tom ho po chu buk po na ron chuakin an hoi kwal sheka sai sarep na me chu an chom vengam ta a zan alo rei ta ti chuan an sarep po chu atok thokhat viawin an sha a mut zai chu an rel ta a khwa alo wara kai thole ni an hlau thau afang chuan tu ma chu kai thongai lo chuan an tho ta sanga HRANGKAPA ero zing taka thovin ramchin thli thlai vel mai chuan alo chuak dai to a an buk bul kor chu perkain tlang dung mal chu zo chawa tlang chip lam chu pan zelin tlang chip thlendona chuan kham ko sang tak chu alo in kho phei put maya zong zan jak te po lo har to in an sham chul hlama kham chu asir vela ma chuan hel thavin tlang chung mun zol chu a han thlenga lungpher zol duai mai lo in pha zui chu mungalin chulam chu apan phei le tangala a thlen chuan a thu ha dam wanga thlefim tho heu te chuan a thlan tla te chu chem dam songa reng pui bok chu a suang to na khovela chuan lo lutin mu le mol mai chu a chak to a ha dam deuh nu chuan an buk om na ruam lan theina tura chuan kal phein an buk lam chu clear wanga tlangmual top koral zol dup kara chuan a thian te po an tho to ti sha takhian me khuron zam thuak chai chu azuk mu theya chiang le zwala zaw zok mu tum chuan adin na kham ko fa kunga chuan alon sanga chuta chang chuan an thlir le wanga sai si omna zon turte anja buk ma sa zon te chu an thlir kwala ramchin a sha du wangani zaw zo ka an hoile chuan an khokot chuan ni om tak chu muta tlat mai le chiang taka a ennon le chuan thingkung lian tak langsar ta fading chu an khokot chu a zuang kung lian tak mai ding lo chu ni in a sheta a chu an khokot chu ni ta se an kalna kong chan ve lai toy chuan khwa chu in hnai hle nge in aringa chiang tak son an thlir non le china an khokot chuan nge in a sheta a thing alon a atanga chukin buk lam chu pan le tangala buka zuk thlen chuan rongpo an lo bol zo fel diam to a HRANGKAPA chuan valu pasad lian ne na chuan athil mu chan chin chu ashila ngun taka sad lianan ram chin te a han chuk chuan adik chu aring ve ta a chulama ho chu anjil ruk ta ani tuk chuan ten ei zo chuan ronal nang chu satin sai saphur na tur bom chu an ta azui sapa sai lu zon na tur siam pol an om boka zan lama thil thleng chuan ala tham hlom ni nge tur ani an ngui deuh bur hloma chuti lai chuan ton loya chuan a bom rang ta chu kal sanin sai ngo chu a han hlama a hlam khat le tong khat zeta sei chu alo ni a fiam thuti tak veu chung chuan ti hi chuan sai ha beng be lengi ti pek tur ka vai bi khleilo nge antil lara an bo rak up tak po chu aron chok nunga
an vai nui le tadar dara lim taka an nui bok lai chuan kholama changa ron kal te thom po chu an sheta a an ron kuk tara raya thom dim angai lo poka an thom po an hle a dolu ta te thian dun chuan ma ron shwain an hnunga chuan tlangwal somthum rual zet chuan an ron zui ve poka an ron thlen chuan sai sa an lo rep tlar dul to maya taman ti hle maya an chek tlak hloma HRANGKAPA chu lompuina an han hlan tliara sailu le la an han muzet chu tiang em hian ani mo sai hi an lo len thei ni an ti chu la akap tu chu an ngai sang thar le maya ni dolu ta chuan HRANGKAPA le reng pui chu an lo in mit sirna sathe zia kha alo mu ve kyau china HRANGKAPA ngai to na siani om tak chuan zoi sap hian si puilal fanupon ni zan kan thu hon chu alo ngai thlagun veu kha han ti sapa HRANGKAPA chu lai ti sha takhian anirna nga athin lungi ro ho chak na chuan tur ut to a kholama an phung bom somte an lo thlenga an thu tha dam hnu chuan wal upa sat lian chuan khaile mauzol wal ral te u hei ni po her ta der maya kan phur ti siamin holam kan hnai do nem nyang a han ti a mauzol wal ral te chu thovin an phur tur te chu an siam sanga sai sa chu atam buka arep ni to ma ase sai lu chu chandar lova hon an du buk nen sai sa chu an phur seng lo che pa an kal na ngai kir to lo chuan HRANGKAPA kal khan mu na lam chu zo in HRANGKAPA le wal upasat lian chuan ma an shwai zela tok fang an kal nu chuan korte po in kor tui luang ri har chuan an chhol hal zia chu a chat tira tui in pa chuan an thu chola HRANGKAPA chuan an kal na tur ma bak chu alan chian the na hmuna tang chuan a han thlira an ma lo kamwal dung a chuan an chuan chwal le chuan ko chwa chuan hlat aring to lova an kal swal lo ni chuan a shia a hlim hle maya an kal dik lo mayang ti kha hlaw em ani tuite an in zo a an thu tha dam hnu chuan kal chu an tan le ta a mol khat an kal yam hnu chuan chhozong chuan an kal le a thui fe an kal le hnu chuan ko chwa kong chu an po ta maya rin aya ma ko chuan thleng ta thut chu an hlim tlang hle maya unaw mel hairual vela kho chung lu man sham an in ring kha ani a zanria chum hun om vela chuan ko chwa chu an thleng ta der maya ko chwa chuan in ngatin wal upa sat lian chuan HRANGKAPA ne na chuan hlado chu cham tur chuan han ti a PASALĉHA dang te po chu silai ka an lo in ring chawa HRANGKAPA chuan hlado chu an cham wanga a cham zorwal chuan a silai chu an kapuak dur maya a silai a po zorwal che chuan bidang te chuan an silai chu an lon ta un maya an au hlo mai boka chu thom an shal chuan kho chung lam mi te chuan an PASALĉHA ram chuak an lo thleng ti sha in sailu mu chak chuan ko chua lam chu an ron pana sailu an han mu meu chuan an meng phar on hloma tiang tia thi sai alo om thei mo ti in akap tu HRANGKAPA chu an ngai sang le zwala nula te chuan a ma zong a in a mel thata emoti mai tur chuan an en tlok maya HRANGKAPA chuan thei ni se mani in lama tombo dai chu adu zo khia lang lal in lam chu pan mai tha an ti a lal in pan chuan an kal ta mup maya rol thar wal ho chuan sai lu chu zonin kan thane sai sang chu mi sang ma a tlome ti chuan an au hlo boka kong la ka tang chuan ron zom ve zelin apuya noin lal in chu an pan ta mup maya a then la lo au roi tok la bo lo khomi puite chuan HRANGKAPA chu an ngai sang em maya ni lal le a upa te la mong hung thei to hek lo le ka pui sang le in chung lam chu an karton sek to maya
chuti lai chuan lal in lampana mi puiron in zui phei ngwa mai chu tlang au pa chuan mu in lal pa chu a chil ngala lal in chung om zong te chu le ka pui sang lampan chuan ron chuak ta veka pasal chaten lal tua lan thlen chuan an phur te chu ngatin sai lu chu lal le ka pui sang lama zon chhovin an hung ta ruau maya chu tiang taka sai lian kap tu rol thar zol bu kai hlim chu la mu ngai lo ang mai chuan mu chu an chak chewa ma che shangka pa chu mi zak zum takani si a lal in kil sira chuan a chan te nen chuan an ding da ya mi zong aya mu lo chak fal bik reng pui po chuan a zon ruk chu ala mu bik chuang lo mi pui chu lal in kota chuan an zinuai ya lal pa sai reng a chuan kut an za pa an ngoi ta dup maya ka khwa le tui du tak te u kan pasal charam chuak te chuan van nei thak takin sai hwai sar tak mai pasal chatam tak an lo tloma nun na hial po an lo chan pha to na chu ka tlangwal hwai sen te kuta chuan azal ta an sai ka dan san chin chu lamkal te soi kha in che ve vek to in ka ringa anuk chhattu ka pasal tha sang ka pakha leika puya hian ron chho turin ka du ani a han ti a sang ka pa chuan humai lova deng chua ma chuan heta hi a ome a han ti a sang ka pa chuan deng chua ma chu ngok de usaka she te ma se lan leika puya chuan ron chho ta a thin lai lo tu reng pui lo ding ve reng nen an mit a han in kap chek chak mai chuan a lai chu a ti zual sawa lalpa sai reng a chuan shangka pa chu ko hnai pa chuan mi pui mu tam thei ber tur chuan an din tira lalpa chuan ka khwa ti ming tha a hwai sen taka amazon hlo ompo midang himna ani don phot chuan thi po she lawa ma chon mai chin rol thar kan khwa le tu in kan nei che hi keile mi pui ai o in lal hian lom thu ka shil che ani kan khwa mau zol hi nangma awangin aral mon pha ta chuti rual chuan anung changa hian en ton tur tam tak min nu chha der to ani a han ti a mi pui chuan kutan lo beng dar tara shangka pe ero akun chal thunga hoipo a hoi chuak ngam der lo maya lalpa chuan ka pasal tha chon moinan kano pui hi kale e a han ti chuan shangka pa chu zuno pek chu arwala shangka pa chuan chu tiang choi moina ro pui pasal chabik te chau an hlan chin phulo in ti te ma se akowa atato miau si a lalpa du sakna kadon wangin kalome keite lolin lalpa no han chom pui em chu asa thla ke a han ti pa chuan lalpa zu no chu an lem khat an lema lalpa zu nge atui te a han ti a mi pui chu an lo ho lo maya lalu ka pui sang atang chuan shangka pa chu a chuk nga la an sare phon te chu in tin chuan an sema lalsa po chanem takan pe a lal sai reng sadu ber tia an soi chin anon sa nge mai chu shangka pa chuan chanem tak chu apetel boka lal sai reng apo alom hle ani shangka pa ina thlen meu chuan zanje e lo hun der to a anu le apa chu lom wang chuan an lo phul luta shangka pa po anu le pa ti a mu chuan a hlim hle a apa shang che wa chuan a phur te chu alo hlan thla saka anu soi hli ri chuan taite kan fa pa hi kan wa chuang che em inu le pa hi izara kan moi veta ani hi a han ti a shangka pa chuan e khai mai maya mi ten i thu soi an shriaw riawange a han ti a fa pa chu a chuang lo ani bik lawa a fa pa chu midang telaka ein chuang ang ti chu a hlawani shangka pa chuan lo she thiamin kapa ni e ka she thiame i fa pa hian chapawin mi ka hnuai chha ngai lawang mi chapaw ka ni chuan in fa pa ka ni nang ti in anu chu alo chander ve a lim tak chuan an nui ho dar dara an sai sarep te chu rap chung parenga chuan an da felte te a shangka pa in bwal zo nu chuan zanria chu an kil ve ta a
zanri an ei zo chuan salulom tum chen om hnai vai te chu an ron leng lut chak chaka HRANGKAPA wanga sai sa an han ei le tur te chu nuk ul chevin lom thu te chon han soya sai sa hi ei tur mu mai chi ani lova mu har reng bok ani HRANGKAPA chan te chu ron kalin kanu kapa zolbuk kai a hun ta e ti in zolbuk lam chu an pan ta a zolbuk an thlen chuan ti dang reng aleng lova kil khata tang chuan an chan ho chuan ngoi rengin an lo ngai thlavi a wal upa zalu ta hi ti thiam fiam thudu tak mai hi ani a zolbuk wal rwal te hian an kil bial lai chin renga hemizan po hian akal te soi a shat chona tang chuan dot tlem bel zau chuan sai ram chwa chan chin sai an ka dan te HRANGKAPA hwai sen zia le chuan that zia te hwain ati buai dan te HRANGKAPA hwai chu a hlau mia lau dan te hwai ho an chan ho in an be dan te hwai pon an hlawa baklenga an tlan sia dan te chu kalve ni ma yamo hian thiam tak mai chuan an soya kalve lo tlangwal te chuan ngai nom ti tak le HRANGKAPA chungai sang tak mai hian ka ho chuan an lo ngai thla a HRANGKAPA te chian ho chu nui tat hian an lo in kheu ru char hloma a soi thiam boka tui tak chuan an ni po chuan an lo ngai thlave mai boka HRANGKAPA a fakna te chu a soi thiam si a HRANGKAPA e roza awangin a lo ip choi china zante a rei hnu chuan mut zai chu a rel ta a khowar rual chuan HRANGKAPA chu thavin in lam chu apan ngala thing e sa an lo nei tam to lo nen thing te chu atana ai ngal zunga an mu lo tho meu chuan a thing e chu lo tiang ur to a ti tur chul chu ati zunga ati fel meu chuan tuk chuan po anu chuan a lo pe diam to a apa jing leng chuak po lo ho ve che in tuk chuan chu sai sarep nen chuan puar takin an eya HRANGKAPA pa sang che va chuan valte vo in chu chwa na poi moi nei lo chuan ka thang kam en pa in wa chapte izuk thlir pa te ang miang ruwa tui hi ta thut thei ani to le ngala a han ti a HRANGKAPA chuan apa som na chu ole ti pa chuan a lo bu ngata chuti lai mek chuan ton loya chu ron lutin ani silai thar nei ram chuak zo chau ni ma se ram chua puya chuan ron soma HRANGKAPA chuan apa nen chu an tum thu le an bulakal ve mai tur chuan soma ton loya po chuan zui ve chu tumin in lam chu apan ta ngala an in siam zo chuan kot chua lampan chuan an pa fa chuan an chuak ta thau thawa kot chua an thlen chuan ton loya chu an lo nga ka reilote a chuan a ron thleng ve ngala an kal zui ta ngala lal in lama ve thung chuan lal sai renga chuan a u lal reng lian hne na chuan a khwa le tuite ne na lo pe mai tur chuan a u chu a soma si pui lal reng lian po chu angai to na abuai khop maya a khwa run an to khan a pasal thatam takle a khwa mi pui tam zok an boral nen mi pa pui tling mi som panga vel or dam kho chuak an ni a ral ma an him lo hle mai dona ma ni la ram chwa san em ero angai angam si lo ho phota si pui mi pui ladam te ngai dan shat po chu cha an ti dun ta a HRANGKAPA te po thang en ma chuan an wa chap lam chu an kal masa a kar khat vel la nga le chu HRANGKAPA pa sang che wa chuan cha ati a thang kam na lama chuan an liam ta nga la thang ni an ena aper lova thang thumna an thlen chuan saza alo in hling zar maya a o na ala rei lo ti sha takhian ala har chaviau maya tlan chwa tum chuan a zuang zok maya atal ha chu tholoi chung hian ading renga ton loi chu asilai thar nge mai chuan an ka thluk tir ta a HRANGKAPA le ton loi chuan korkama hnu thla in an chana sang che va ero thang dang enin aliam zui le ta a sang che va lo le chuan sakhi tuai hi aron a kho zara HRANGKAPA te chan dun chuan saza sa chu phok zo to in a ko chung chu luya chuan an lo sume ka a chek chu uluk tak khian an la boka HRANGKAPA pa in sakhi aron hon chu
apumin an akho a saza nen an bor holai maya alama boka muang chang chuan an kalbek beka kalpa chuan ton luaya chuan an ram chwa chuma HRANGKAPA tlom ngai ziali huai sen zia te chu HRANGKAPA pa hrang che wa chu a shil mol mola bung som pakhat na atop ta kan video min ngai thlak sak tu te min lo view sak tu te min lo like saka min subscribe zel turin kan ngen cheu ani